pasal tha than sai lova bung som palina ti chuan atuk zinga hma taka thoin an han chele sang sanga an tumram lampan chuan an kal le ta ngala ni hni thajet zot an han kal le chuan ani hni na tlai lam dewa chuan chieu lui an po ta ti chuan in ngat felin an rena buk tur chak te la in an han boi le ngal chara bora chuan uthante nang chome tur lo dap ta che sei lo na po rei to e mai helam chu lo ngai to lo mai ro an tia thante po chuan ani te takya pasal thawan nei na po kan tong ve hlau mai theisin ti in asilai leip te puila chuan a chuak zui ve ta hala ti chuan luimong lam pan chuan akal ngara veilama tlang lo omna lam chu apan ding le ta hala chuta mual khat an kaliam chuan tuite in pa in an chola chutia a thut khomon lai chuan ongai no bei zat mai hian kan pasal tha chu awan chau to hmel ve tiri an ria a tho hluaya hoi kual halin a pia thingkung a thian nu chu awa hmu thuaya chuta nui vurin nang ma nge ani galo ha chani itel lo chuan kom hlei thei lo ani hi mo an ti var maya tlan tin chingi po chuan mong changa chukin thante omna lam chu apan zui ngala thante bula thlen chuan nui ver chung chuan an kuk fok maya dot ringot isoile min ngai chai lo kha tiro I thu tiang hei in tumram po in thleng trep to nia ni khat kalbak om to lo thante mol puin thlen hun chuan film khurna sang cheu ka ngai tu riau mai cheu an tia thante chuan min ngai tu reng su kan hlo tling em ang film khur takin kan che do na lom an lo ti ve boka tran tin singi po chuan ni in hlo tling nge ka bei sei ni phupa ila hlo tlinga kanin mule thei ni chuan ipa te khuwa chi phir lama ho ula itan thil poimo takin alo muak che ni ti isiat nge po atul do na ni hei ka kala hune le ta la lui po thlak do na khan vashit nu pa itong mayang ti in a tham ral san ta thante po chuan chi phir lam chung chang te chu an ngai to le ma se ma ba ka chi aril ru a pe ka ngai wangin ngai to chhun zom ri lo chuan a ho san ve le ta luya po thlak trep chuan thom a hringa la thom lim taka ve pa chuan a pi maya washit nu pa lo in chhai chu a muta a silai chuan uluk taka tin an kap ta thuai maya a phir chiang kher mai buka chang po chuan thom lo hria in vora chuan ole sakan ei do ne an lo ti ve var boka an hu rei lo te thante chu washit nu pa khai chung chuan buk lampan chuan aron fai fuk rata kapa chuan lo mu watin enga ngemo ama kher kan lo tir le arun soi theile vel tur ka hre pe lo lok an lo ti fiam thua thante buka thlen chuan awashit ka chu the thlak pa chuan anin soi theile ta tak maya kapa lo soi lok ang nge mai chuan kapa le voraning lutuk po chuan ring fe mai chuan an han zai san dai maya ti chuan ni ho le darin eirel an chan vele ta hala reilo te ape felwatin zanria an han kil chhun zom hala por le tlai taka washit sanen an nei hnu chuan an mai chem hnung puak chuan an han ti le thante chuan chen te ni khat kal kan la neya mol pui kan thleng to mai do na ni nge in ruam man na te chu hriat awan chak om ve mole an tia vora chuan an kal chung zonga alo ngai to chu an soi chuak ta kapa chuan I ngai tu chu atan chon a ro pui ma ni kei chu tha ka ti uthante nge nang ngai dan le ti in an zota a ai rot na tha om lo wang chuan thante po chuan a tha ka ti khop mai an lo ti ti chuan vora ro man ang chuan an che zui don tat zan alo rei ta ka chuan mutzai an re le ta atuk jing wat chiana chuan mol pui lampan chuan an chuak le ngala rei po han kalma chuan an omna changa hlavak lawa sakhi huk thom an han hria thante chuan vora nang va ve ta che kan changkai pui nge in karing ani an tia vora po chuan engma soi lo chuan akal chuak ve hala mual chan ve vel akal hnu chuan
tui to kung thazet mai hnuai sakhi tuai nalh lutuk mai thlamuang fe maya taitora alo ei lai chu awa hmuta a chuta thawm dim taka han ve hnai le deuin uluk tak chuan an tin wanga a chen rang an met perta atum a hla lo chiang kher mai sakhi po chu zuang zokin le thlen chuan thi sual chuan atal ngal char maya reilote a chuan che zui tur om lo chuan azal ta dera vora chuan aipte puya chuan khungin a thiante omna lampan chuan a let le ta hala reilote a thleng phein ti chuan molpui lampan chuan an kal chuak le hala chanu her lam ani chuan molpui khokot chua a chuan han ding ta wang maya vora chuan tiru le thiante u kan lem chan tur i chanang umyang ti in ma an hruaya khochung lampan chuan an kal ta thama tlangwal lian tha thel thol pathumin khochung an han lut chu an hmudu hle mai a then lo hlau tok la an om bok nen chuta mel en po walu palam ti hriat zat chuan lo ko ding in kha tlangwal teu khoilama tang lo kal nge moi ni le an tia vora chuan thata ka changin hei kan khoro pui chhip lama tangin in khoro pui zia le in pasal tha mang lu ta chanchin te kan lo hrewe a ama ron hmu turin kan lo zin ani hi mo an ti var maya chu walu pa chuan ani te takemo han mi khwal na turte in nei em man ti le a bora bok chuan nei mai lo hei lalin lama kan kal photang chu kan lo tia ti in an changa chu walu pa chuan e khai heta lo thleng ro khai lalin lam kal boi ngai ri hleinem nak tuk lama ka hoin kan leng lut don nia tiru lo lut ro in ha lut ko nge ti in an thom no te chu an lo lak lu sak ngal mol maya ti chuan walu pa chuan ka hming chu chin thanga nia kanu nen chaw khosa kan ni engma in tla thuna tur om lo ania inin ang chia khan in an don nia an tia ti chuan vora point an hming te an sei ve a thanga bok chuan kanu po alo ho chep tong vain sil fai ro khai an ti zuya thante ta chen thum po chu an lom le mai chu tiang taka an chunga tha an lom mai chu mak an tiang reng phian mai ani ti chuan in sil thanda in vora sakhi ka chu an han phora chin thanga po alom le mai e khai ke lo na awan rei to ve mole khonge ke ma nge in kan puange nang ni chu lo thu ha dam ro an tia ma se athu soi shom po ma se athu soi shom pon an lang lo chin thanga chet ve man lo khop chuan an pu zo ta wata chin thanga po chuan nang ni zat chu ayu pa te in van za thiam pe mole in nun po amoi hle mai ti in an fak ve boka phubala turakal an ni ti hrengat sela chuan hetiang hian a thleng lo topang le ti chuan thanganu po lo ho thuain chutia mi khwal an lo nei ta chu mak atiang reng hle maya ma se fa pa thanga chuan an thil fia zunga pi report chuan a rethiam takin an be ve ngal mola ti chuan zan ria tur an han buat sei ngal ta a reilo te a pai felin an han ei chhun zom hala zan ri ei lai chuan thanga chuan zanin chu kan tlangwal ten an lo buan ngei don cheunia in thei to pin chu don ni o kha chote kha e cheu ro khai an tia sakhi chek ne na ei an ni boka an puat tlang kher mai ti chuan zan ri ei kham chuan an han thu khomuang le a reilo te a zol buk lampan chuan an han chuak zui ta hala zol buk an thlen chuan walu pa thanga chuan loi lu dilin zol buk an pen lut ta tlangwal ho po an lo kim khop mai ti chuan walu pa thanga chuan hei zanin chu ro pui chhip lama tang mi khwal kan nei tlat mai kan tlangwal te khan hanin fiam pui teu khai an tia chuta mai pui te an han chom tha a vora chuan khonge ke ni zin ha te chu bon tlak po kanom nang male min dim viau angai don ani ti pa chuan zol buk chuat chu an ron moi ta a chuta khonge mi khwat tlangwal te chu in buan dan kan lo zir tirange ti pa chuan tlangwal pakhat chu aron pen chuak ta a thom a thangha ham hle mai chuta le an puan ven tlanga vein man sakin walu pa chuan khaile an ti chia chu
vora chuan atum pui pa chu an phoi kang vok mai thom are duk mai le poi wal ho chuan mak an ti hle mai chutia an khobuan chak pol tak mai ol sam zeta mi khwal tlang walin an phoi ta mai chu mak an ti tlang ani ti chuan le a thon hi na po chuan vora bok chuan a phoi le ta thom aron thata hle mai ti chuan mol pui wal ho te chu zamunga tin an aw rol ngal dual maya chuta zol bu kil thim lai tang chuan palian thel thol tak mai pian thazet mai chu ron pen chuak ta chapo zet mai chuan khonge an pathum khan min han tum ron sela an tia thom a thakher mai le munga hi an ring tok hle ani ti a thiat kher mai oranen an hanin din chila vora chu a chigrot thei hial ani an puan ven tlang a ve in man sakin ring tak chuan an han om le ta valupa chuan khaile an ti chia chu vora chu akang chho wok maya thom awan thakher em an sak hok nga lui mai ni ti chuan a tho ni nan han chan le don ta zamunga chuan chiana changta chele a ho tham riau mai an ti zui khera ma se voratan ti ngai na omlo tha a hne ngang lo ani a tho ni na po chon vora chu akang le ta vok mai chuta ka pa chu tho mai an tum chu than te chuan manding in keiman da chian pa ti in a tho chuak zui nga la kan khobon chak ber point a hne lo chu ke ni tan hne ngai na omlo ma se thian te thlawang kan hau ve niang chu ti pa chuan zamuang ma chuan aron pen chuak ve ta anin tiat dun boka anin buan ma hau chuan a hmunam halin boruak adang hal riau mai ti chuan an puan ven tlang a chuan in man sakin in ring tak chuan an han om ta valu pa in khaile an ti chia chu than te chu akang le ta zok maya thoma thangei mai le ari thei zong chu ari kim ta vek mai zamunga chuan khai a ilen that nen tha iwan nei lo ve ti in an nui var maya a tho ni na tura chuan in ring tak chuan an puan ven tlang an in man sak le ta valu pa in khaile an ti chia chu zamunga chu a dok chho ngal zok maya akang sang le mai ka an thil mu kha an oi lo mai ni lawin thil thei lo an ngai ani tlat ani ka pa chuan a phoye aron ti ta ka chuan an han rile ta nga lui maya ma se an ma thil thleng kha oi har sa an ti ni zamunga chu a thin rim em maya in buan lam ngai to lo chuan than te chu an nam kat ngal dor maya trong kam chetin reng mai chuan trong zui halin in sual puya an chau chhun zom hal zat maya valu pa te ranin rol watin an boruak an han khap dai ta rama than te po chuan engma soi zui lo chuan in herin nui sak chung chuan lo ngoi tak ro ila chak lo khopang tiruru chung chuan mutna lam pan ve ta ka pale vora phei chu an lo in hum ru na samai ma se than te chuan zai zirin an khap ve a an ni po hin beng da in an ti chhun zom ve ngala ti chuan alat lai chelo boka lengerun kai tur chuan an chuak zui le ta diak maya atuk zinga chuan thanga le than te te thian thum po chu in lampan chuan an ho le ta an ho ko a chuan thanga chuan chak ati zia le mak ati zia chu a soi cham chi tamaya than te chuan ka van na ya ein ring lo lai ka phoi thei mai ani kha an ti ve boka zamunga hi in ron kal chan pakhat manglu ta fa pa kha ni a heng lai tlang dung vela chuan ama han ter pha kan om lo sin mole han hne tu tur hi anom point kan lo ring lo zok hiala ma se kan lo ngai sual de wani kha mole an ti ve mai boka chhun lama lalin lama le manglu ta teina lenglu tur chuan in bo sein tuk chuan te an han bo sei le ta a bung som pangana reilo te a eirel po pe felin muang mar chuan tuk chuan te an han kil le a ti chuan tuk chuan ei kham chuan lalin pan tur chuan an han zui chuak le ta a lalin po chu reilo te a thlengin valu pa thanga chuan len lu an dil zui nga la tlangaw pa po rang tak ron chuakin
lalin chung lampan chuan an han zui lut nga la in chung an han lu chuan lalpa le khon bol hote po an lo kim thap maya thutna turte an lo ko mu sok soka lal vonglai chuan e khai kha khoilam khual nge moi ni le ti in an zota an lalpa hengdang ni lawin i ro rel thiam na le i khoro puizia hian khual alo kai na sa hle ani don hi ro pui chip lama changin i khoro puna chuan tura lo fe chuak an ni an ti zet chu lal vonglai te ang mi chapo lu tuk tan chuan a aya hriat nuam om hau lo a hoi her le a chezia dang lam hmal ta vek mai ni e hei keile ka khoro puna hen khual a kai zelanga nakina chuan mual pui ai ro pui hi om don hlei nem an ti zui zat maya ro chuan tuilo zet chuan adikani hei khual khua changa kan lo hriat a in a lo ro pui zawk tai maya an soi or viau ani kan han ringa ma se an lo la soi or tok lo ani ngat mai hi an ti ve boka ti chuan rei moi tok an thut ve hnu chuan lalin lam chu asanin mang lu te in lampan tur chuan veng chak lampana an kal chu reilo te a chuan in ro pui ve tak mai abanga salu lo in tar dul mai chu an hmuta walu pa chuan thian teu khi nge khi ni khi heile chen in lo kal na chan pasal tha mang lu te in chu an tia vora chuan an lem chan chhun zo mangai ni ti hria in phur hlut chuan e khai kan kal thon don hau lo mai hetiang ai ro pui hi ka ton le po ka ring to lo ti in an kal man mo lui vela ka ba po chuan ni e kei po pumang lu ta mu wat ka chak to hle mai ti in an phur ve hlut maya walu pa tha po chu a hlim vur vur hle mai ma se thante ro chu ain ngei to na sa hle mai lem chan thei hil chak chuan alo in hum ru man na sa hle maya vora chuan muthiam watin te te khayu thante hei kan hmu du pe kan hmu thei do ne ti pa chuan ko ngalin a soi nok maya rum zet chuan melin alu an thinga thante po chuan hrethiam ngalin ami zi an thlak le ta a phur ber bera chuan an chang le ta hnu no a ma se angai tu na thil dang om rei thei chuang tlat lo ani ang lu ta te lu ka an thlen chuan thanga chuan len lu an dila in chung lama changpon lo chhon patin an in zui lut le ta a thante chu hnung bera lutin in chung an pen lut tur chu ding chatin amit an chinga phubalak chakin atui hal to tak zet ani in chung an pen luta chuta mang luta hmel an hmu meu chu adang lam chiang hle mai an lem chan vel nen in sum thei don lo tak ngiala ain hriat awang chuan zun ram thiar chuan lamin an chuak zui le ta hala apa that tu in nge ya an loi lut chu ni a an lem chan dan te an ngai to le chuan vora chu a ho man hle hialani ma se a thian pa hian tum anei ani ti a hei bik si lo thinrim lu tuk le engma la ti thei bok si lo chu anuna shrama ti ber alan hial ome ti chuan in chung lampan chuan alut ve le ta hala in chung lam bo ro ke ro alo thale mai mang lu ta chuan an tun ma chan chin te chu alo soi na samaya a chapo tok ve hle mai ani bora chuan hei ka pamang henglai chen chen i ro puna hmu tur ngot a lokal kan ni boka voi khattal chu i horam wa kan va chak ve mole ram lamai chitla vel bu kan chak hlom viau ani ti in thiam tak chuan an som ta mang lu ta chuan nui var farin chutia kainiang upalam to bula ram vai du te chuan nak tip lama si puingo kan kaldonia katluk lo lu tukang cheu ti in mai nei deuh chuan an ti zui khera vora vek chuan kainiang han tluk phak chi in ninang mole kan mi ngai san ber bula han chet lat kha kan dam chunga soitling ani don to sia engma ni lo mai la kan han som ve roi mai che ni hi an ti le a engema soin an han ri le hluai maya rei tok hanin kom hnu chuan khua alo tlai lam to nen ti chuan nak tip lama si pui ngo ram wak tur chuan in thla in an ho san ve le ta a hun rem chang han mu thei nge in a rin om ta than te te chuak ta po vora chuan an uril rulak pen angai ni ti hria in ka pa chu an thil ro su su a ka pa po chu lo bi
ka pa po chu lo bung hau main vora chuan e khai ke chu kanuna nuam ka ti ber tum aningat mai anti var maya thanga po chuan a chan chin a hriat ang te hrilin anti ti bor maya thante le ka pa po anung dewa chuan ronin zuin thante chuan thian pa ke in sum har ka kavan ti ve keima hi kaza chuak vek ni berin ka hriani antia ka pa chuan lo hak sam ro hei ni khat chin min dang to lom ipa phuba chu ila ang ti in an lo hnem ve a ti chuan emo so in an han ti ve le luama duain an lo ti tui dewani an thlen in an lo kal pel dai chu ni in ka pa chuan khaya kan thlen in kha heng lai chu ni to in ka thelo an tia thante po chuan lu hiat nau chung chuan keipo anin ka thelo ti te ile tiang a reng thuin he tiang taka anin le mual peng velin ang lutuk po hi ka thin a tirim riawani ti pa chuan akal ngal nul maya ka pa po chuan nui vur chunga zui ve in nakin dewa chuan peng tharin a thlen ina chuan a lut dai maya an pathum chuan an nui ho ngal char mai le thante la an chak dewa mual peng oma chuan a hoi mai si thante chuan ka pa khoila nge kan thlenin khani ta ang le ti in hnunglam an hoi le ta ka pa re mu tur om to si lo a hril hai ta kher mai ka pa chu an aw zuya an ni lain thante hril hai lu tuk mel vel chu an lo mu phavek box si nen in sum thei reng an om lo za em mai chuan an lo nu char maya anu dewa chon vora chuan luka chang chuan u thante helama lo kal ro khai enge khata khani ti reng ti in nui vur chung chuan an ko ta a thante chuan mel chepa ti le tlan thlak rual ngalin vora buta thlen chuan a chum hal nok maya ka pale thanga po pumdom mewa lo nuin thante meu po in sum zo ta lo chuan a han nui le vura mel che ho min vati hlau thong ve mole an tia ti chuan in chung lama lutin ema soi chuan an han ti ho le ta a vora la in sum hlei theilo ala nui ngat maya thante chuan an hnung zanga ben popa chuan ila sheve khopang mole an tiringot maya an han nui ho le ri chin ani na taka chuan vora khan thante ril ru lak pen na tianga ruam man na siam kha nia an umi zia the chiang box si nen thil thalo zok a thlen pal a hlau wang kha ni a hlotlin po a hlotling chiang kher mai ti chuan le an hun tiam ni a thleng ta thante te ho po tu chuan ei kham chuan in pei fel vatin mang lu ta te in lampan chuan an pen chuak ngala mang lu ta te po a thui hruai te pani nen chuan lo in siam fel ve in reilo te a si pui ngo lampan chuan an han pen chuak ta a thante chuan vora ro man na chu a zot sur maya vora chuan lo ngak phot tura ti awang chuan thinrim tak le phubalak chak na hli ra khat chuan akal ngau maya vora du na tak mun tha an thlen chuan vora chuan e khai ka pamang kan chol hadam lok don em ni hei kan kal hlei thei to lo ni an tia mang lu ra chuan e khai in sa le in pian phung vel en ai da in tlor riau mai a ani le in chol hadam ang hiang a hla to lo boka an tia vora chuan hun rem changa mangin in sual le ral be dan te han zot nel nuala mang du ta point han chan chin le an ral do to na te chu an soi ta siam maya chuta le chi phir an run thu an ron soi ta khau mai le tlangwal phulak cha ka wanga tui hal mek chu chempui hum chung chuan pen chuakin an mani hnung chhon zong chuan an dinga chuta ron tong chuakin pasal thaliam tuar to hnu rong taka in beina that tu po kha nangma hi ini lom ni aron ti ta cher mai le an bo ruak ain thlak chiang hle mai mang lu da chuan niang chu kha pasal tha ve kha an ti chi a chu thante chu ron in herin thinrim na mit meng sen ram mai chuan mang lu ta mel pa chuan kha ka pa nia sin an ti tuar maya mang lu ta chu a thinrim ta kher mai thil kal dan the thiam ngalin nang ni phiang sen ho phubalak du wangin ani mo helai thleng ka lo kal ni ani le khonge
tlangwal i han ching felang miang nang po hi ipa anglek ba kha vani su ti in a chempui hum chung chuan than te chu aron ma chon ve ta ka pale vora chuan manglu ta thu shoi ta chu silai chuan tin ngal rapin in chet zui chuan in nun na in chan nga lang an han tia ti theidang om hek lo le an pu le than te ma chon mek chu an en tlok taringot mai ni than te chuan khaile putar mi hliam tur hnu thatin ila chapo pui zui viau ti ro voina hian tunge i ma chon hi i hra chiang khopang le nge nia min kap hliam masave photon an ti zui zawa manglu ta chuan naupang thi son ro ti pa chuan a chem chuan than te lu zona chuan an vei ngal pop maya win al than te chu lo kun zawin alum son dai maya manglu ta po athapek ana bok nen akat dor maya than te chuan kapu helama o an ti zui khera manglu ta thinrim chuan khale naupang keima manglu ta ti le chuksa chu arwa le ta than te chu veilama thlek dor pa chuan manglu ta beka tak mai chuan akut veilam chuan an hnek hnek maya an hnek tu tha na boka manglu ta po a hlom thanghal nok maya a chempui po thlau halin le a chuan a bok reng maya ti chuan muang changa ron tho chuak le in a chempui chu an char ngala than te bo phei chu arwa le ta upalam to le tlangwal tha chu ain khan lo dewani manglu ta po chu a chemuang ta hle mai manglu tan than te dul zona a chem an vai chuak le chu than te chu eu vakin manglu ta chemin apel fel tia chuan rang taka dok chuakin manglu ta beka chuan an tlo le si amaya ma se than te po a himbik tlat lo mai adula tang chuan thisen aron chuak ve ser tho mai manglu ta chu a chaw ta tak zetani chuta beizui ai chuan ti in a thingki ta nok maya than te en pa chuan khaile tlangwal idu ber chu hanti ta che he hi hriang che ka fa pain ka puba la turin aron zong nge yang che tia soizo rual chi chuan alu le ataksa chu a sang ngal no maya thisen a chik ngal thot mai ni than te chuan ifa pa po kalo hmak don ania pial rala karong bol turin karon thon ve bokang an tia te chuan than te po chingchi ve in van lam hoi chuan an da ka amita changa mit tui lo luang nge in kapa iphuba chu lak ani ta e tikha chuan zalen takin om tong che an ti zuya ti chuan tho chuakin a thian te lampan chuan an phaya ka pale vora po chuan an lo nui ver maya vora chuan hemite pani hi engtin nge ni don an tia than te chuan an ni kha chu man ro lak sak ula tikhan ho ro se an tia tlangwal pakhat zawk chu ron tong chuakin i chunga kan lo me tikha chuan kan zalen to kan ngai ani ti pa chuan than te chu a chi bai lop ngal ta maya an thian thum chuan mak an ti hle maya vora chuan enge thilom zia an tia tlangwal chuan manglu tana salang maya a chhor thin tele afa pa chin zamungan adu dan a sal sak thin chung chang te an han thrila in soi chho chuan ka thatang cheu min timau mai si chung te po kan thil ngam lo ni ma se kha kan boina lak kian in om ta an tia vora vek chuan ani chuan le thlamong takin om tong cheu hota ula tuna thil thleng hi chu in soi fel mai don nia chuan thil pakhat ke ni hi ro pui chip khuani lawin zol sang kho le tui kan ni e ti in an hming ten thrila chuan kalmai tuma anin bo sei chu silai aron puak ngal thuai mai ma se tuma aron fu lo hlau than te thian ho chu anin sa seng ngal fata ti chuan tlangwal pahnih te chuan an pu ruang chu an boi pui ngala reilo te hnuah chin zamu wal e thian te pahnih chu ron lang ngalin zamungan apa ruang lubung an mu chi chu a thinrim lutuk chu aw ngal tuar maya chin zamunga te hi an ram riak ho lam an nia chutia ram palai lenga patling chem pui hum chunga loin din chil rup mai le an bula ruang lo let reng an mu chuan fia tumal helam ron pan khan nia chuta kapa ti pa chuan amit tui alung ngal zung mai thinrim taka tho chuakin tlangwal pahnih te chu panin he thil hi tu ti nge han ti le tuar maya tlangwal pakhat zawk chuan hlau ti hriat tak chuan thil thlen dan le an chan theilo wanga poi an ti thu te an soi meu chu zamunga chuan minep lutuk ho ti le a chempui phok chu rualin tlangwal pakhat zawk chu sa ngal pop mai an tuma
ma se thawm a rawn awm let a tlat mai hnim bukar atang chuan helamah zawk hian aw tih ri lo chhuak ta thawm lo awmna lam chu an hawi rual thap mai a chutah le tlangval hmepa hrak mai le pian thiam zeizawi tak mai chu chempui hum chung chuan a rawn pen chhuak a chhek chhek mai le